ole milong ai thatu ten zawai in chibai karon buk le chewain lo dam that ngei ka base ya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hla le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nom kan ti zong ani le ni lo te kan lo sei le do ne o pek tur tru zong zong kha kan pek mai lawang mo e en chiang em en non le to thil vel kha kan lo ken thing hil pal te kha lo om palange a boi thla na kena in cha le ti vel kha thil he boi thak to thina ti chuan kan thil kan bung ro pek sa vel te kan pek bang la om vel te chu ke po chun kan check non le zung zunga kan punen hian kum ni kan in nei ve to a fa kum khat kan nei ya kum khat mi fa pakhat kan nei ve to a ke mani kholama thingtlang lama kan khosa a ani kan puite ro hi chu ai zol lam mi an ni ve thunga ma se chu tianga thingtlang lama kan han khosak reng ta ka chon a ai zon na ol sam jok le nuam sadeu jok te lesen sa tor ngai lewa a thantla a na tho vak vak ngai lewa ai zon dan kong te a om ta kin ti in anupui kanupui chung te lampang bel turin ti to mayang chu ti ang tur chuan ai zolama pem thak kan nupa chuan kan rela ama kanupui phe chuan thingtlang omanuam ka ti zok ka du zok atina in ama ke man ka ngai to sia na thok ngai mi alo ani a ma se thingtlang a then kan han om puya fe ti vel te eng ma tho she hi nei lo na po azir chop ve zela tu na chuan eng ma ramlam na hian tho thiam lo po nei to lawa leilet lam na thlengin thingtlang lam na thlengin kum ni kan nei chung kum ni chung chuan azir thiam vek mana kan then om khoveng le kan chung khat leina nai hote kan khoa mane min thra chiang tu le ma kan poilo thra chiang ve tu te ho po chon mak an ti in an faklom khop mai e kan poi hi mi fel tak mi tai ma tak ani a anu le pa te mi fel tak mi tai ma tak an lo ni boxi nen an lo kai shoi thaveu te po ani ange tin ama hi mi tumro ani a college kan kalai tanga in shia kan ni a ke ro college zo lovin ka topa ani chuan te hian college azawa min ngak ro ti a college zo nowa tiang hian in nei ta kan ni a chuti ai zo lama om kan tum po chu ka do le ka pa ke manu le pa kan chung te po chon min rem ti pui veka ka pa in chu tianga pem tak tak om mun in beng bel tura kal in tumani ro ro chon kan dam thatlai hian engki mi te fel mai a tha ti in kan huan te ka pa in kan unaw za in min sem veka tiang chuan ke mani chan pual kan chan ai tur ro chu kani chon hral na te kan han zonga pathian zara hral na tur kan mu hlau maya tiang chuan kan huan kan chan pual ke mani chan ai tura ta na kan ule ka pa ten min ri ruat sak chu hral tiang chuan ai zol ma pem tura in bo sain kan in puilama chuan azin kan kal le te ni lo chuan kan zan top na tur ani a kan unaw hi mi pa pathum le meichia pahni kan ni a kan upaber meichia in pasala nei to a ka chang le meichia hi ala om ve thung chung ko kan rol ve kan om ve di na in chung ko in ngai in kom tlang nui ho dam dar thin kan ni a heng tiang ani awang hen kan pui po hian in puya om hinuam atm ema ma se ke ma in ama ka ngai to le ka khongai wang zok le lama chon ani a poni se zo lama ma zuk la vele photila tian chon atu le lama la chon kan chung te hon la om vek thawa kan chan pol tur won te po hi shal mai la kan du pho chon kan la om kan la kir le thei don lutuk ka ti tlata wangin tiang chon thu tu na kan siam ta ani kapa kanu le pa te chon eng poni se nakina har salam lam in puiton zelanga keni zan khat mi chin te po lo to po ni la u naw za chu tu ma in tha thlam lo turin an san lo turani a chu ti rolin kong zon dan hi ni e dap ve nga ya tingtlang a hi chon ma han chon tak tak te po hi har ve ati in anni point azolama engani e zon na tur ngai ventura kan kal tur pem kan rel chu poi antilem lo khop mai mai che then kha chu khopui lam me jok an ni chuan an pasal le thingtlang lam mi an ni chuan thingtlang lama om hre tlat te hin om thina kan pui ero chu tiang chu ani ve mi alo kan pui hi lal nun tharin hi in tharte ti in an ko thina adik tak chuan kan in ngai zon lai kan in nei ma ka chuan kei po in tlema hlau thon te una kha ka nei ve a ama zo khan thingtlang lama in kholama kan omanga ati ve thin ma se fiam tu te po hian ka sui thina i om thei do na mani hi ka ti thina ma se kan han in neya kan han oma
karin phak bakin a felin thingtang lam nun dan le khosak dan phung te kha zir chop ve ama a riat ngai lo le anuna om ngai lo thil tam tak oma ma se khang te kha zir chop ve in tiang khan na tho thlengin thiam ve zung maya mani nu puite mani se ka fak ve thin khop mai chu ti rolin kha tiang taka mi inzir mi le tho hre nei lo ti hre nei lo ani na khan aza omna po hlo chuak thavia min ka hria mi po in anza der thiam ve thin khop mai kan chung te ule naw te hote then rol tha te ho po in mai chana han fak bor tok pon oma kabula pon faka kanule kapa ka chung te bula pon faka mo fel mel tha te chu kan po in hlo chuak na sa khop mai ti ai zo lampana kan kaldon zang kanin siam ma chuan then rol tha te le then om khoveng hnai te hote po ron leng ve in tingpui te in hona te in thlana te naw de te po kan han nei ve a chuan then rol tha te min ron thla tu te chuan nuwa kan min hosan nuwa pungruwa te tiang chuan kan han in pek ve le ani ti chuna tu lama chuan ai zo lama chuan kan chung ko te to mai la kan pui le ka fa hi mi pa ani a aming Thomas ani thung Thomas ane tharte nen chuan ai zo lampan chuan kan kal ve ta a in lu tu le khatiang eng mala te fel lo kan ni a anu te ne na kan han lun ma sapota anu le pa te chuan in puilama chuan om ve mai turin min te a in noi te po te dana om mai anga in om do ni da chuan in noi lo tu te po kan in dang lo tur te pon zong tur te pon kan tim mai anga tu tiang lama chuan in thakhrun na tur om hle nem an ti a chunga te chuan kan pui thar te chuan anu le pa te bula chuan aizola kan ron omdon te hini ema in kan soilok lawa kan ron thong thut chewa tin chu tiang bok chuan kan in lu tu te hi mana tanga a rei to taka tanga lo lu to tu te an ni hloma chuwang chun an ni chuatira ke ni om ti kha ka du lo reng angai lo kan ni chun in lu tur kan zonga kan mu ve mayang kan mu ma lo chu tu le ti hian heta hian kan om ve hrianga kan mu ve le kan chu kan lu chu kanga in nuai lampang kan in luat to sa tu te lo luat to tu te chuate ti lampang kha chu kadu mi lo thar te chuati a kai po in kadu dan ani lo ve tho boka ten ba ka nupui te nu le pa te in lua hi engamo te po a om thin ti a kai mani thing tang lama phe chon pi le pu te hun lai tanga lo du lo zong te lo ni box si ne ka wang khan kai po in kadu chia lo rim boka ma se in lu atur dang te lo humi lo ta ne ilang chuan beidon to pa chuan ti dan kong te po khatiang lampang kha dap angai din ma po kan ding lawang te po sai the lawa ma se thar te ro chuan kan zonga kan mo em mang ka thian theo kan ron ko langa atia aizola ma lo hlun to ni wang hian mel shel le thian tha po tam tak aneya tiang chuan kan thlen jana chuan kan nu pa in tong tra in rang thei ang bera in lu atur kan mu theinan pathian hena chuan kan dila tharte nen hian college khata kan kal don thina ma se chu tiangin kan in kan in chu e kha e wak ngai lem lawa kan in classmate thina ama po hi aral khat ang chuan ka hreve ani pon chu tiang bokin ma se nu dewa anu le pa te an ma nin ti to mai an chung ko in hardware dor lian thave pa ngai tak an neya an chu ta chuan part time in kain lo thina chung vela tang chuan in thre chho kan ni a tiang chuan kan han in threnel chowa kan lo in ngai na chho ta phian si a tiang choi in ngai zong chowin kan nei ma deuh thlengin an dora chuan ka thoka college ka ban san nuwa po ka thok zuya ma se kan han in nei ta nuwa ama in ting tlang lama kan in lama oma du thlata wanga tiang chuan ho san ta kan ni a anu le pa te pe chuan hardware dora chuan ka thole du phat chuan ala tho thean ti a ma se 30 chuan rem ti lo tiang ko nga chuan kan pui hi tiang ko nga te na fel ka ti em mai ka zo omna ka hlo theina tur ang thil reng a hi chuan mi hi a block hre lawa ma se khatiang ani rual kha ka thil ti tura pianga min block le khatiang lampang kha ani bik lem chuang lo a chan chu mi patan chon nu puita chung ko a independent tukte nu puita chung ko rin chan lo tukte an noya tho ang te hi a za om lawa chuwang chuan kan ngai zon lai le tun ma ai lo tho to khatok se tun nu a hi chuan thok to lawang kan pani in ti dan kong kan dam ve anga e zon dan kong ka chu om ve em mang sarkar na tho lo ma ela ati tlata ba ka te hian kan huan te kan lo shal ve a cheng noi tam tak phe chu nei lem lo ma ela sum don na bultan na tur khop chu kan huan shal na
zara kan lo nei ve box nen in sakna lama lo in ka kal thina ni khat chu ka hong ka thar te chon local te ruma lut wat te ang thil hrel tur che kan yen ya lo ti thoya ti chon ruma kan luta kan in bol photang chu ka tia ka in bon tur te min han siam saka ka in bol fai zo ka chuak che chu lo thu wat te phor om te mai nia ente tun lai chumo company pakhat te mai la phai lam atanga bulron in tran an oma e zo la hian an lo lar viau to kan lo she har zo ka poisa da pun na pe pun na nia en kan poisa te hi da ve ila tuna man na tur mai kan la she box e la wa hetianga akauna om tir to pai chuan benga pheju na pung tlem thei box si a chu wangin lo da ve shi ila ke chuan ti tur sum don na bul tran dan tur te kong kan dap chu a kan hria thuna du le kan la chuak le mayanga ati a en company nge tu tengen ni a I hretcheng ni bel chiang re renga mi ti in ke po chuan kan deal chhut chawa a bel chian thu te a thian te o te point paisa chunga chunan da thu te ka da poi chuna soi ta zela chu tiang arin tlak le tha iti te chuan da ve mai la poi hlei ne tlem azong tal te po lo pung ve sela ni e tianga akauna om tir thop ai chuan kai po chuan ka ti ve a ti chuna tu ka chuan chu company bel chiang tur chuan poisa da pe pun na a company kan puina soi bel chiang tur chuan kan du pa chuan kan chuak ta kalkonga te chuan kan poisa te lo pun huna emo kalkonga chuan kan puinen chuan kan phur khop maya thil engmo sum don dan tur te chu kan sai don na samai anu le pa te ai chuan sum don na konga po kan lotling nge tur ne kanu le ka pa te kan khum nge tur ani fiam thu in atia kan nui don bora ti chuan nu zela chuan chu company poisa da pun na te chu loan te po an pe thei poisa an puk tir thei ti thu te po chu asoya he chu tiang ka chunga tenge ma khan zan na ma ta khan e soi lawa da ai chuan poisa chu puk tur chuan dil zo kila thazok lo mo kan poi chuan ma se apuk lampang he chu apung an ti sang lu tuka engponi seva thleng photila ngwa bel chiang photila kan ngai to don ne kan sei zel don ne kan poi po chuan te in te chuan phur takin chu office company office lampang chu kan pan ta zela te chuan atopa chuan kan thleng ve theita dor tu po an lo om nual maya te chuan an manager motor chuan manager room manager motor chuan nga angaya kan malama chuan mi an lo om nuala chungte an biak zo hun chu kan e po chuan ngakin kan huna lo thlen chuan kan nu pa chuan phur tak chuan manager room lama chuan kan lut ve ta chu ta manager room kan han lut che mai chu makka ti khop mai ka phude uzok nge a karin lo le be sei lo lutukin rin liana chulai office a chon manager lo om lo mai high school kan kalaya kan lekha zirpui ani a kan kho high school om lo awangin khodanga high school kan kal thena chulaya kan zirpui thin chone in kha hunlai high school kal ho kha chuwa incom lem lo mai la initial tak thian tha angai en thei vek tur kha kan ni a chotia ani rin liana arena kan ti mai thin chulai office alo om ta chu kai po chu ka phur ngal khop mai eng ti helai eng tin nge manager te lo ni dai theya kan ti a to chu ta arena chuan a phailama na a tho thin thu te chu an company chu vai ne na ti don thokho ani thu te ani po chuan thatak chuan min han shila ati lama chuan mi adong song thave ang reng khop maya le chuan engei du paisa en ron da don nge paisa puk lampang zok le ati a paisa puk lampang zok kan han soya chuta enge kan e zon na le chuti ang velte enge kan sum nar te ti a min zo sum nar mumal kan la nei lo sum don na bul in tran ve tur in tran ve tum kan ni thu te thing tlang atanga ai zo lama kan om thlak kan chuk thlak ve chi thu te chu kan han soi dek chu arena chon ngoi ro chu te lampang chu a dik tak chon sarkar na thok te sum dong lian tak tak te lo hi chu paisa hi kan puk tir vak lawa ti sual pal hi lo om ve a eteng nang mani te mai la o customer te tanga customer te in ngata kha tenga sum ti kwal vel kha kan ni ve thowang hian sarkar na tok le sum dong lian lo chu kan puk tir theilo ati tamak mai kai arin chu te turem ni thian le thian in kara te chon mi te po du sak vela pathian zara kan rul the mangaru lama kha chon har sanna kan nei don mi lawania chota arina chu thuna tang chon thawin ngoite thian le thian han intiturin ka tiang hun lai kan in thian vak pon ka shelo baka du sak tur apui hin tama in du sak sen po hin lawa
baka ka sayang khan ariski ve boxi amilo thatiam ram teu khai baka kan paisa puk tir hi apung hi kan la sang boxi a sei tong khan sarkar na thong hete sumdong nget tha lian tha te ni lo chuan arul hi thil na mai lo hi ani ve a chu wangin lo thatiam ram teu khai poni sela kan sei tur ang chu kan sei zo to in ka ria hei midang min hak tu an tam ve boxia min lo thin san phot mai do na mi ama chuna ti da zung maya ai ngai poi mo lo thla ka ti ang reng khop mai chu ta chuak tura kan din to nuwa chuan arena bula chuan arin khongai takin min lo ngai to sakram te sum do na bultan ve kan du boxia sum chu tiangin poisa tampo kan timia lo kan be sei mi lo nia cheng noi ni thum vel tal po min ti sak thei chuan kan lom ngotang ka sei tong kana rul lama chuan har san na kan nei don lo chu ta arena chuan ngoi teu sei tur ang chu kan sei zo to in ka ria min kal san phat mai teu ka sei tong khan kan puk tir thei ho chu ka sei tong kha tiang kha sarkar na tok le sumdong lian te khan ne mai eng po ni sela sumdong na chu han tran phat ola poisa da ron da turte in nei zok ta ni le in ron da ngani da pung ron da turang chi khai nei ta ni le ila ron da zok don nia boi thak tu te mo hian khati hun lai kan le khazir ho hun lai ti ve ron sei thi indu saksen po hi ne lo ti na ma chuan phun zuya kan hriat tur kan hriat thei tur tok tho si han soi zui vakrem tur si lo ang chi chuan tiang chuan phun zui chu ka ngai ang reng khop mai te chuan kan poi chuan em poni sekal te ikal te anga ti tiang chuan kan chua santa pon kan chua no chuan kan poi chuan high school a izir pui thin moni akha kha ni emole avan mak em tiang tlang lam anga pe chuan in po veu tura ka lo ngai zo ka min lo khati angai mel riat in ti ta ka khan kei po ka lo phur ve ngal sar sin mole ma se in do in chapo mel om dan vel kha ama kati top ma se le lama chuan ne in kham mu mal la nei lo te kan ni boxi a om thove ma se poi lo pathian in kan ta na thatur engke mineral saka ngai la cho wangin poisa kan nei po hi da lo zo kila thain ka ria khatiang mi chapo lu tu ne na khan pan poisa nei sa pung oma da ti vel po hi ka chak lo ve kan pui chuan ti da mi lawang da lo chiang ngotang khati hun lai khan high school akhan student po hakan tam lawa Paul mani ne ha kan Paul rual zela va in kom chiam lo mai la khati la ya kan kal rual ho te chu henga aizola te po in mu pal he chon in thian thapa ngai tak ang hian kan in ngai sak veka alo lian to lu to ka lo ho sa to lo in du to ve de to ni kha tin mun te na zir ve to boxi ka tia kan pui chon lungai reng su pathian in kan tan kong thazok min hon sak nge yang pathian ne na kan tong trai nga kan dil se langa ani aya tin hun sanga khan kan lading lawang ti asoi thei mi alonia kan pui chon ti min nem ve kan pui chon min lainat min khongai ti po mela chuan ka hai big lo ti chuan kan holama chuan kan pui chuan phone call dongin in lu atura thian ten an lo mu sak thu chu an ron thil ta ti chuan kan in kan hong thlenga kan in lu atur ta na thian ten min lo mu sak en tur chuan kan chuang le ta ngala lian vak chu ni lo ma se ke ni enu pale kan fa pakhat chen na tur ta chuna tok wing veng viu maya ti chuan chu mi tlaya la chuan in chu kan lu ta ngala kan in lama tanga kan kholama tang kan in lama tanga bungro kan ken bak lo kan ma mo tur ang zong te kan han in lam khoma tin anu te nen lama tanga engem mo han la khan lam te po kan nei ve boka tiang chuan in thar chu kan han lu ave taroya ke po arem rema na thokin in sakna ma ka thok deuh bera kan pui po kan fa pa thoma sa boi pui chongin a thei angin a chang le thil te a zuara tin chu tianga kan han in dan ta ga chuan kan kholama kan omlaya kan puin a thil thiam pakhat a lo soi chu adu mi alo kan in dan nuwa chuan a ti chhun zom chhota ati ila ati lang chuak ta ani berang chu chu tianga kan huan thalna poisa ka thian pa te ne na apung oma da thei ti a kan da lo po chu ka in chir lo khop mai ti chuan kan pui chuan khol lein pon thui lo thiam maya college kal lai khan college kal lo le hun ol ani anga pianga khan pon thui alo zira tiang chuan thil azor chu alo karin pon thui tur order te po chu mu chhowe ta zel maya amma ka ti khop mai iwa injep thei ve anga tinge hetiang te kabula isoi du mi alawa ka ti la inani la chuan
thil zong zong hi soi vek khera tul hlei nem kan talent then khat te phei hi chu thu bo de wa thoru de po hi ngai ve kan thiam thil zong zong hi ti suang hal pop pop kher po hi tul lawa huna tak kan ti su khan thani maya he tuna po te na huna tak kai po in kalan chu tera thamai lom ni ati maya tia chon thei top chu in kan nu pa chon kan han tang chawa pathian in malmin soma kai por hi sal na tha pathian in min pe na ka thok chho thei veu maya kum khat zet kan indan ve ta nuwa chuan kai po cement mystery puitling kaloni chhove der maya alom om khop mai ken kan pui po apon thuilam te po chu ti chho zelin karin pha bakin ani point ma ason te mai la customer anga pung chawa an chung ko an lo rolian lo hung ve de box ne chung an chung ko te atang chuan customer thian tha te tangin nei chhove ta zel maya chu tianga kum khat zet mai alo ve ta nu a phei chuan a order chu ama in a thui seng to lova tiang chuan staff ama pui tu tur helper arwai ta hial mai pathian zara kan sumlak lo po kan income po alo je om chho ta veu maya ka lekha jir pui pa ka thian pa de to mai la arina te ero kha chu an office lama khan kalpo kan kal ngai to lova tin nge kho saktak zel po kan the to lova kan ngai ven zui to lo shim shima tiang chun kai mani boy boin kan no pa chuan kan ma zona chuan kan boy ve mop ani bere ni khat chu kan na thok bang ka high school kan kal hulai me thau kan thiam pa kan classmate pakhat ezola chuan ka mol hal maya aron nal khop maya ani ve thung chu lo college lama kalin lekha lo la zir chhun zom zer lo ni so te kan ai muthut mai chu makan ti dun khop mai college kha rana kan kal box si run rei ta high school kan kal bak lo kha chu tun hi kan mole ma sak ber ani an ma ni kan khuwa me an lo ni box si lo ne tiang chuan kalte thingpui in dun te ang reilo te tal chi te dun ve reng te ang ti in thingpui dor pakhata chuan kan lut duna ti han chuan ka thian panen chuan thil te ei dunin kan hlimin kan phur dun khop mai chuan kan ti kai chho zela thian parin a chungchang te po chu kan soi chuak ta nge ka thian pa chuan ngoi te kan thian pa pakhat po poisa pok turin avakal ve vadil ve ma se thian parin a chuan alo hredu lo vel ni om tak ani alo ngai sak thadu lo vel ni om tak ani zak takin akal san ta ni mela azelo khop mai khati hun lai khan agan class ho kan tam si lawa in shiat lo na man pola ni lawa har san na engmorem lo na omani chuan tha takin tlang takin in shil mai turania in biak thadu lawa in donson thadu lo tivel in haider tivel ange chu kai ka huat zong tak mai ni adik tak chuan thingtlang lama train kan chuak khowa lo thleng sang deuh le ma lo son fal deuh kan omani po in tlema a thleng sang lo deuh te kha kan thei ang konga in puiton kha kai chu kan ti tura kangai mi thian pa arina zong sang talutuk te po ani ange ka thian pa chuna ti te chuan kan wakal ve chungchang te po chu kai po chuan ka sei chuak ta nge chu ti lai tak chuan kan chunna kan thingpui dor chona nu chu chuan kan ti chu lo thra thoi ve in mi sei chu ka hialom tlem lai deuh khan kani po paisa lon ang deuh khan wa teng lo turin kan kal ve oi ani to manager pa kai ai in du lutuk ai la lian thiam khop mai mi ponan sei ka renol to mai a indu an ti hi bia ka haran ti thin hi chu nang ni a thian te lekha ti ang lekha zir pui te tan po indu ani chuan medang tan phe chuan bia ka har don tuk kenin kan ra biak po khan indu thiam takani a chapo mel khop mai chu ti ro le ro chuan mi hausa le nei nung deu ero chu an pa khuam huamin an staff the reng khan an lo ti thaveu ani mela chu tiang vel chu ni tunlai kan khovel kalphong ni ang hi chu tu te mai po hian mi hausa le nei nung a piang mai chu an tlonin an hlawa an betha an za zela ma se mi har sa jok mi nei nung lo jok te hi chu tu ma hian biak thathi tu biak that mai kan hlolawa tu za pa ma hi kan hlolawa chu wang chuan lon ti vel te po hi ke ni ang mira the tan hi chuan be sei vak chi po hi ni velove mani pha ang tok hian ti hian ei zon na kong hi dap ve ila ti ve bekila hi hadam thak zoke ani lo chon lung oi lo na te vui vai na thur te hi kan mutam mai ti im kan thingpui dor chon nu po chuan kan ti chumin ron zom ve ti chuan thil te kan ei zon nu a chuan thian pa nen po chuan ka thian pa nen po chuan chuak ve in pon lama chuan kan kal na tur lama lo in ang ta box si lo ne kan in then zui ta okonga chuan thian pa arena chungchang chu ka ngai thua zui ta mai maya lo ma lo sona lo hausa lo sang de oni po chu tiang taka
chapo tur chu ani lo sin mole ti ta chu ka ngai to mai maya ma se mitin mai te hian kan nun dan tura hian du thlanna kan neya zalenna kan nei boka ani po adu thlanna le a zalenna mangin adu danin nungin adu danin amizia te po a om tir ti chu ani maya chu ti ro le ro chuan high school kan kal hun lai te po ngai to na lo thar ve le chuaya kho than than kal khom kan ni awang khan engo chang chun a kho le khu ang deuh te a han en ti boya khatiang te kha om ve thina ani arina kha adoi chi deuh hian ani ve boxi a khatiang ate kha na chantu a hian tangin alama hian kan lama hian ka than tirin lama hian ka tang ve fo thina khatiang khop khan wa in kom ngai chiam lo mai la wa in close chiam lo mai la eng tin tin nam nei kha chuan support te po ha ka pe ve thina tin homework han ang ti chi te khati hun lai ngat phe kha chuan dik tak chuan zirna lama khan ani khan mintluk chi alo atop kha chu kani ngai lo na in athiam pol kha chu kani ve thina khatiang ate khan homework mathematics a hian pathian zara ka chak ve a homework kan thiam lo mathematics an thiam lo ang te kha ka cho sa hian copy an enton fo thina khatianga alaka thatna ka chhuwa te kha ngai to na chon ron thar ve le chuaya ma se engpon ro se engtiknia mo chuan ma kan la son chho ve se langa ti hian hei tu na po kum khat aliama na satakin ma kan son to kum khat dang aliam le phei chuan pathian zara hei aina sain ma kan son nge yang ti chu ka ngai to na chuan kai po awm ve ro mai in thlen lan hi na ka thok bang ka ho te ka hak hel thina kan puine na hlim taka ti duna kan puine na hlim taka don he e ka hel thin ba ka fa pa thomasa ka ngai thin boka ani point min ngaya chume tlai po chuan kan chung ko kan han khom chu kan hlim khop mai ti chuan kan puin zan ria tui nai tak mai alo bo sai pe diam to chu kain bo zawa cho kan eya ka thian pa ka mo thu te thingpui dora kan chol thu te le ei man zong ama min pek sak vek min pek ke vek thu te chu ka soya ka kan pui chuan e khai e thian pa ari na nen chu an vain ang om lo ve chu ati a kan nui ha kha ka kan thian dang te na an company ya paisa puk an base alo ti be don dan ar ka thian pan a soi te chu ka pui bula te po chon kan soi ve le chonga kan pui chuan ngoi te ari na ti lampang hi chu e thei ngil avek ro ngai tu du to su pathian sara hei kum khat chu ringot po in kan ma son na hi azuang tak mewa kum khat dang kum ni dang haron herliam le ange lungai reng su pathian sara kan kang ve zerin ma kan son ve zel to na nia company lian tak te po na kana chun kan ladin ve lawang ti te po soi the le ne kan pui chuan ati a ti chuan hun te herliam zela na tho tur omrem chan lo chuan kei po in lama te chuan om ve in ha chol nan te hun te ka mang ve a ani lo chula chang chu kan pui pa te an hardware dor lampanga te po chuan apui te po kan va pui ve le lopa ma se ka va kal reng hi chuan an ni la in thathlon ei hi min tum lawa paisa pocket money tlema zong tal hi chu du lo te mai la min pai tir nge ya kan pui te chung ko anu le pa te hi house tak chu ni lem lo ma se in to del ve pa ngai tak an ni a ti chun hun te local zel kan pui point ma son zelin helper po pani pathum ngot mai arwai chauta a ti chon man choin pon thoi te chu zer tir chho ve boka tin order la chu rin phak bakin an mu tha chho tel mai bok si a makawan te thin tak em ti chon ke mani kholam thing tlang lama tangte kan khuwa mai ni lo kan kho then oma tangte po in order te an ron siam ta hiala ka tu pui chu asum don na chu adar zau chho ta khop maya kam nu pa po kan hlim kan long khop mai kan poisa kan huan thal na te po chu tiang chuan eng mo ta na chuan han mang ve ma ila azat ve aya tam dai chu beng lama account na kan la nei khar boka chung mai pe lama kan tho chua bel le kan lak lu bel zong te po account na da zelin tuna chuan kan poisa capital ti mai la kan khol sa te po pung chho ve le veo to a tera kan huan kan thalna kan capital ai ma khan avai chun total chun atam ma to zok ane tlai khat kan thok bang ka ho chu kan pui chuan konga ka kal line minon phone a ron ho thoi te ron man mo te thil hril tur che lom om lut tuk ka ne ne o surprise tur che alo ti a ka phur khop mai extra lak party hian ke hian ka kal mai thina ba ka paisa tlema jong tal se po hi a hlu ka ti awangin ma se chu mi tlai ro chuan kan puin ron ho thoi te ti awangin two wheeler taxi ka mang honga tin kan na thona mun chu tianga hlalo tukte ani lem lo bok nen ke hian ka ho mai thina
ti chuan in ka thleng chu kan pui chuan lom om lutuk oma man sarkar na a mu hlau maya hardware dor so inu pai en kol nge yangai an ti a eng po ne ro se ke chu ka man lo chiang karem lo chiang sa a nang ma ni en kolanga arem dan da anin koma matin en ro kan rial hawanga nakin loka chuan kan kutvek te po alan lawang te soi thei mi lawania kan pui chu na lo ti a lom tur lo tur nge po ka he chi alo adik tak chuan ama ina ti ang devin achung telama in ngalu tuk he rin chan lutuk ang chi kha tha ka tilawa ti chuan zanria kan ei pa chuan kan soi du na kan pui chuan kan rin chan nei don hlei nem kan en kolanga lep te po kan sem don nge ka shelo nge keimani ko ta anda to panga a poisa in kenin loan angin kan rul bek don nge to tiang te po chuan ni mai theya eng po ni se cho evan fatila ivakal te ang ati a ti chuan cho kan ei thuai ya kan pui pa te in lampan chuan kan chuak ta ti chuan anu le pa te ne unaw te chuan kan han rel hawa an chung kolama tang chuan tuma en kol the tu turan om to silo ka kuta om nge yangai to si a ti chuan anu le pa le u te chuan ro thutuk na siamin eng po ni se in kuta om sela poisa hiti hian lon angemin rul chho bek mai ro u eng te ka ama ke ni kuta hi chun om le tur na ngai na om to don lo tu man kan en kol the to don chuang lo an ti ta a lelama chuan chu kai pon ka du thu sam zo ka ni a chan chuan mani ta ba en kol sakemon mani dor ani anga an noya thok anga wa tho ang chi kha chu kan pui po in arem ti lo ang che khan tu nu zela hian kai pon kan ngai to hian tha ka ti lawa te chuan kan ta angin kan en kol to don ani ta ka chuan kai po ka phur khop mai te chuan staff chorlai pahni an omboka khang te kha eman en kol zui turin en kim chu kan in bifel kan ti fel ta a ti chuan huna local zela kan pe ro chu puan thuina lama chun boy chhota char mai si a tin naw te lo pai chhole ta bok nen kein hardware dor lampang chu en kol chhota in ma se chu tiang lu tuka ama anga tun ma anga lok lo mai ba ka hardware dor dang alo om ve na sa to box se nen ka to puinen chuan ro kan del do na eng po ne se kan bung ruwa zong hi tiral na tor ngai to ela tiral vekila te chuan rang ka chakle silver lampang zor jokila tunlai chu hetiang lampang a hian me hian an dil ruan pena sa si a lok zokin ka ring ti keima chuan soi chuakin ka de pui chuan thangut takang a baka en kol hau tak lo don box si a hardware dor chu a ha thak box si a ti hian mi pa roi zeng angai box si a silver le rang ka chak ti vel te chu mai chia po roila ngoi ro mai chia chu roila wang mi pa bo ke roi don ni ti in a fiam thu zia khai mai chia nge karwal don mai channel zet roila ka sabaran hip da wang ti in ke po chu kan fiam thu zia kan pui chuan ani chuan pon thui lama min help par tur hian min tran pui min help tur hian min pui tur hian ke po pat langwal chelo deuh pian nal sek tha deuh roi vela roi tur jong vela tha ang atiani po chu fiam thu zia ti chuan kan bungrua te tiral dan chu kan han zong ta pathian zara ol sam takin kan hardware dor bungrua zong tiral na tur chu kan hule ta hlo mai te chuan chu tinga kan bungrua zong te kan han tiral ta ka chun apa te hena kan poisa rul tur zong po chu a hlom chuan kan rul thei ta veka ke manin poisa kan lo khol ve sa le chu tiang bungrua atanga kan hlep tinen chuan arang ka chak le silver chu kan han tran vele ta atira chuan tamlu tukin bul kan tran theilawa kan tlin to ang chuan kan han ti chho ve chu po chu pathian zara miten min du saka customer kan nei chho vele thei ta phian mai ti chuan huna local zela kan customer fel tak ten an thian tele mer riat te chung te na te min lo share dar saka rei lo te a chuan chu kan rang ka chak le silver zona dor po chu lar chho vele ta khop maya nikha chu ka thian ta local sakal kha kan dora chon ron leng lut vele hlul mai chulai dora anei tu ni min ron mutam thut mai chu ani po chuan mak ati khop maya ma se thil om dan te abula po chuan kan lo share ve ani point min lom pui khop mai anu dewa chuan kan thian pa arina po chu kan dora so ron lang ve hlul mai arina chuan kan dor la kan company lama kan office lama customer kan atlan niam doi maya helaya hian rangka chakle silver zona dora oma helaya hian thil leila rangka chakte hi leila poisa da thana tunang laya chun rangka chakte hi alok to jok
an ti thlat mai enge omzia ti in karon bel chiang do ani ron ti a anei tu ni amiron muthut mai chu ani po chon mak ati khop maya ke ro chu karil ruin kalom roveng veng mai chu tiang chon kan dora chun arena choron kalang ti reng reng ke chon karing phak lem lo ti chon kan dora arena aron kal atanga thakhat vel alia mangtia chon an company chon boina an tok ta a customer ne ti boya an company chu khar ti to pangai ta hial maya sumle pai chungchang an tlaniam an chet taviawani mel ti chuan mizoram lama po arena chu omam lovin vairam lama chuan atlan bo ta a ma se tu tia chuan vairam lama biruk bo big bo tum ma sela an customer te a chuan mi fingle fel tak tak le khathiam tak tak vairam lampo daidar tak tak tam tak an lo om ve awangin chung temhalak na wang chuan nge ni atopa topa chuan police ten ani po chu vairam lama chuan an zuk hling le tange nge a ma se tu tianga police te ne na mizoram lama an ron holet le ron hoke le sun arena ro chu a ader tatlat maya miang ina oma azun te ina napte eya khatiang khan ten om tak takin a kho sa chhota a te chua topa chuan mia anga trit ni in ro mia en kol na hmuna homa chuan arina chu anda tange nge a mi poisa an bana sa boxi a an chung kwal an lo kho salianin in ro puizet an sa a an kar phei chu an customer te lung oi lo thin ur nge ni tu te hriat lovin an hal sakringot maya chu pot chu tu ma ati tu chu mu chua chui chua thei ani talo kan bible chuan in ngai tlom na le lalpa ti man chu sumte choi moina te lo ti a ani pokha in ngai tlom takhan omseng customer te tel lovin an company akal thelo ni te te kha reng sela keni a thia teola ka te khan zol do takin thunhoi rol takin le in thian lekha te lozir hawa khatiang khan kan tun ma nun te kan hun liam ta te kha sheve in kani ho te kha milo ngai sak thavio ve ni ta seng chu tiang ka chu chunga chuan a kheng kher angem alo thleng lo te po ani ve mai thei bok eng po ni se a chapo na le a in du tok lu tuk na chuan pathian atithin urta ani ange chu tiang taka borowa kho sak chho ngai din hmuna ading chho ta sia ti chuan hom lama a oma tanga thani vela chuan mani inti hlum atuma ma se hom lama ho tu hom lam en ko tu ten an humana an dang man ani mel chu tiang khop chun atir lama ril ru boy der mi a angin om der vel ma se anu zela chuan arina chu mi a ang tak tak deu tho chuan a om chhota ani mela keni ro kan sum don lama te kan boy chhota ke mawang chuan a chanchin po chu andu angin ka ngai ven zui hlei thei talawa ma se thian ten eng tin tin oni menon ria tire menon thil vele sela atopa phei chuan kumchan ve set mi ada na a om no a chuan mani in lama en ko torin an la chuaka apa ngai thei to lo a chang tu chuan chote e du lovin cho ngai khan rei takte om thina a chang le te e tu ringo ta dab le a chu tiang reng reng chuan nun phung mu ma lo lu to ken arina chu a hun kal zela chuan anun amang chhota a nupui em po la nei man box se lawa elam kong zong taka chuan han ngai to chuanin adin hmun ama en chan a khongai thak angreng khop maya ma se ti ngai na om se lo doctor le mi thiam zok te poina ti ngai na archia lo chu kani tan chuan ti ngai na tin ma om don se lawa avan laina tomina van khongai thak tak em ti ngot mai lo chu ti thei kan nei box se lawa khowela kan dam chung hian mi hring te hi kan din hmun hian thak kheng thut thut thina mi hausa ten hausa reng lawa mi ra thei tela an ra thei reng bik lo tin arena a chan chin thalo tak mai chu khatianga an sum don na an company en boina an to chawa khan kan thian pa pakhat high school kan kalai kan lekha zirpui tho train pro pastor oma chumi ne na chuan pathian thulama counseling mamo in alo pan thin lo ni a chumi ne na chuan a thuruk zong zong te point puangin khatianga company lian tak mai an din theina chan zong zong te po kha vairam lama khan adam doi lampang thil thalo lampang tol ruk na khatiang khan lo in nam noi na sa lo ni a khatianga thil dik lo lama lo in nam noi na sat lo tuk wang te po kha ani ma na le chunga chu tiang taka thleng chhota chu mishing tu ma hian kan hmalam hun hi kan threlawa du am chu chan na te poi lo dik khop maya ma son kan du te ho sa kan du luat tuka te thil thalo bo huam te po hian arei alo dai thin lawa a topa hi chuan pathian ro rel na pathian thunun nei kan chunga hena lo thleng leng nge thina tin pathian thua om pathian ko hnoya om pathian rem ruata nunga chewe mai kan ni in relek lawa kai kani in ti tak maya hringnun hun man tum te po hi fu lo khop maya
chapo te induh to lutuk te bidang te enga ma ngai lo te mani inda san lutuk te hian engra tha ma achu ngai lo chu tiang taka arina kholo ta chu kan thian ho chu ro kan rela kan ngai to hawa kan sei khoma eng poni sela kan rem chan ang sum tho khomila i boi puyang u phailama doctor thiam jok te po ron pui dan tur te po ngai tu ang u te in ro kan rel khom ta a chu tianga din hun che taka arina an din ta ka tran puya tur ti a kan han rela kan han sei ho ta ka chuan tu ma chuan ka tel ve thelo poisa ka nei lo ka har sa ti thu tu ma chuan sei lo ka ti hun la ya kan high school batch ho zong te mai la kan class ho kha kan han tang khoma an vai mai chuan chu te za chu ka lo tho veng chu za chu ka lo ti ve ange an ti liam hloma keni medang ho zinga me hi tiang hian tran pui ngai le te mai la boy som ngai om ta ela tiang hian rel khom ta ela ama arina khan tiang hian chu te za chu ka lo tum ve ang ka lo tho ve ange te in ol sam takin aron sei ve thei zo ka ngam le ti te po chu ngai tu tham fe ani adik tak chuan a hausaka din hmunuam sa taka adin lai kha chuan tuma kan thian ho zinga me te mai la kan high school batch ho chuan tuma inan faklem lo ani mela ma se chiang chung chuan tran pui an ngai huna ro chuan tu ma en an phasan lawan tlan chia san lo tiang chuan thei top chu en kan han tang hawa phailama benge se rundung tu in kani po kan sum don na chu ti angrang ka chakle silver vel te phailama tanga cha ala zel kan ya wangin chung ti pa chu rem bokati in akal pui thei tu tor zinga chuan kai po kan volunteer ve a te chuan kan sum tho khom te mang chuan arena chu phailama kan han hruaya doctor thiam jok te kan han ron puya ma se doctor thiam jok te po chuan ti ngai na om to lo a thluak a boi zo vek to a pathian thil ti theina dang lam tak a chunga a thleng ngot te ni a thleng te ni ngot lo chuan mihring thiam na le doctor te thiam na mang chuan ama hi ti dang lam the e to lo an lo ti ta tat maya a beidon thla khop mai ti chuan chu tianga doctor te beren lo ti ta ka chuan beidong in keni po chuan mizoram lama chuan arina chu kan hopui vele ta chu ti lai karin keni lampang ve thung ro chu kan sum don nain ma son chho zelin ka de pui po pon thui thiam la tak ne in dor pa ngai tak a hong thoi to a ti chuan kan in lo te po son to in lian jok kan lo ve to a kan pui nu le pa ta la chuan in nuai hen ron om mai ro mundanga kwala in lo man choi reng ai chuan am ti a ma se keni no pa ve thung ro chuan kan in tuak chho zelanga e mani in kan le ve ang ti chu kan tum dan le kan ru man na ani ve thung ole khati zong kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta a milongai thatu ten zawai chunga thinlung le ti tak zatin lom thu karon sei le e